Tunjuma movie kan recap tur chu Boss Samanda ti ani a Boss Samanda series season 1 Damdawiina season 2 phuba ti hi Runmoy produce ni in an original series masamper ani a story hi doni daral te zia ania he movie a amanda hi kan shatlar sa mizo model le actress kan nei chata zinga mi zoli changte ania a movie hi Boss Amanda episode pakha changa la kani episode paruka chwain season 1 le 2 a chenani a season khata hian episode pathum ve da ani a story tlang pui chu CID a thok nulawa amandai chu a case khoinu nung dera a chau dewa wangin atak sa in tuarin Damdawiina enkol turin alu alo hai hiala chu Damdawiina haum lai chuan Damlo la thatak si rin lo deuh mai nan thile thut china chu Damlo thita umpui tu chu mi tu ti shat lawin nim hlum manga muthil tirin alo har chwale meu chuan Damlo umpui chu alo thifel der ani chu thil thlenga wang chuan amandai chuan thil fel lo tak omni na shata a chu Damdawiina thil thleng chu chuizui du ta ani Damdawiina amo phurtu ber doctor le a Chhan tinen intiam rualin chu Damdawiina thil thleng chu an chui zui ta ani helai chu siang nu ma ba ang ve atisen sampul pola kan tua mun puila ma endik turin kan thona amandai po chuan chu Damdawiina thil thleng chu chuye du awang chuan a chuak lok du ta bik lawa pon lama a Chhan pali a thopui samanen chuan a chuina an thop zui ta ani ani tikha thule thain tiangin lo ti be wala pakal san lok men chu ha thil nge thleng zel don an chui chuak ta emle nge an nu choya hianin an mani nge te hian an twar ve don em ti shaturin he movie munom tak mai hi la en lawani chuan runmoi app lama en tur om renga in lo thlir ve chok don nia